chibai le vek ule ole tun tuma chuan missionary pakhat Thliarkar an tha tak chanchin kan ngai thladon ani Bay of Bengal tuipuya Andaman Thliarkar hlawm zinga khuan Thliarkar lian lote North Sentinel Island an ti chu a awma he Thliarkar a hian Sentinel hnamtlem te Sentinelist an ti mai te chu an cheng ani North Sentinel Island a cheng te hian tlopo an du lo awangin tunthleng hian tlopo le zirchian an la nilova khovela hnam tlopo lo le civilized lo omchun ani to nia hriat ani North Sentinel hnamte hian khovel dang nena in tlopo chu an du lo bura an Thliarkar on hnai tu piang chu thal le fei mangin an lo be ngal chiam zel mai ani India sarkar thu nei hnuaya omin trul to pa lo chuan he mun hi kal hnai phal ani lova tuipui mel nga ai hnaya kal phal lo ni in Indian Navy ten an veng reng ani Thliarkar a hian mihring engza chi ange chenga engtiangin nge an khosak ti po chiang taka hria thei ani lova heng thlala kan tarlan te hi an ma ni omdan mu thei chin le hria thei chin chu ani deuh mai ani mol mang takin thuam hno po in bel lavin an khosa a luilam sa ba ka Thliarkaram hnuai thei le thlai le ramsa le sawate ringin an khosa niarin ani engtong nge an man ti hria tani lova khovel dang te tong an hrethiam lova an tong tu man an hrethiam hek lo ani North Sentinel Thliarkar len zong hi square kilometer somnga pakwa vel chau ni in a hnai ber tu Thliarkar South Andaman Island atanga kilometer somnga vel hla omani Sentinel hnamte hi tlopo tumin an lo be fo to trina ma se hlotlina tak tak awm theilo ani kumsang ni paruk khan sanghaman tu pahni te chuan har satna an to awangin he Thliarkar a hian an kaya Sentinel hnam ho chuan lo thatin anuwa an ruang hi tuipui kama an vachar ani ole tuna a chanchin kan soitur hi American tlangwal John Allen Chau ni in kumsanga chakua somkua pakhat December ni som pariat khan Scottsboro Alabama USA a pianga apa hi Chinese American ni in psychiatrist ania anuero chu American ni in lawyer ani thung no pang harwang le rual pol tak ania ram hnuaya hiking le camp out te nuam ti tak ni in hei hi a thanlen puya tlangwala lo ni chho hnuwa po athil nuam ti tak ani chho ta zelani missionary explorer lar David Livingstone le Bruce Olson angai sang ema engti khuna emo chuan an hnungzuya khovel nammol te hena chanchin thahil chu athil chak ber ani Vancouver Christian High School private school lian lote ya kal thina a hnuwa Oral Roberts University Hlauhawm azir chunzom le ani lekha azir lai hian Mexico rama missionary trip nei nakala hei hian anuna nasatakin ngong aneya anuwa South Africa le Iraqi Kurdistan ate missionary trip hian akal le a Andaman and Nicobar Island a po hian kumsang ni sompanga le somparuk te khan missionary trip in alokal to bok ani Chau hian high school azir lai atagin Sentinel nam ho chanchin hi hria in an hnena iswa chanchin thahil chu achak em thina hemiatana in buat sai chhozel hian kumsang ni som pasari khan missionary Paul pakhat all nations anti mai Kansas City a mun pui nei te chu azom ta a he Paul hian iswa tu soi ti chuan kalula namzong zong zirtira siam ro u ti chu changchoin khovel mihring zong hnena iswa chanchin thathen chu an hnapui bera anda a missionary tura anin buat sai na po nammol ber te zinga kaltur ani awangin martyr ni tura in buat sai na training how tak tak an kalpui thin ani ti chuan John Chau po chu Sentinel Thliarkar kaltur chuan na satakin ain buat sai chauta ani October ni sompariat khan Andaman and Nicobar Island khopui Port Blair a thlenga heta hian Sentinel Thliarkar kaltura uluk taka in buat sain ama in thakhat chuang ain khung sang ain quarantine ani ama mo zual pui tur sang tamdoi le Sentinel mi te zinga a chen ve theina na tangkai turte a buat saya he Thliarkar tu ma tlopo lawa cheng te hena natna a thlen lo nan ain quarantine in vaccine chi sang po alabok ani November ni sompali zana chuan an lo ruam man lok to angin sanghaman tu te nen chuan aruk theyang berin alo buat sai lok to bungrua tlem nen chuan North Sentinel Island Thliarkar lam chu apanta a henglong pu te hi Christian thoni in anni hi cheng sing ni sanga hloin ain hruai tirani kan soi to ang khan India sarkar chuan North Sentinel Island tlo hi a phal lo bura chan thatak awanga
abika phalna pek te tan chau lo chuan he Thliarkar tlaw hi dan bo chiatna ani November ni sompali zinga chuan Thliarkar chu meter zaruk atanga zasari emo vel chawin an thleng lova longpu te chu chulai thleng an kalngam lo awangin longte kayak an paisa chuan John Chau chu a inkar pheita a vaukam avan hai chuan John akania ka hmangai chewa isuan a hmangai cheu ani tin awa Thliarkar mi te churan chuakin an tong hria thiam thei si lo chuan an rak chu la John chu thalin an tin ta far maya John chuan hlau hle maya an ma ni pek tur aken sangha te chu an lama chuan vom phein rang takin sahaman tu te long lampan chuan a inkar let le ta phot ani khatiang em chak khan kala inkar ngai lo ti in adairia azia khial ani tlailama chuan Thliarkar mi te chu po tumin a chuak phei le a tuntuma hi chuan Thliarkara avakaya an buka lu atum chuan an lo hnara an hnam tongin an au chul boka pathian fakna hla le bible thu te a hrila atir lama chuan an ngai thlang reng viawa ma se an zinga no pang pakhat chuan a thal chuan a kap tamaya van ithlak takin a waterproof bible kena tak chuan a fu hlau maya thlabarin tuipui lama chuan atlana along te la chuan lak sak dai sia wangin sanghaman tu te long omna thleng mel khat don chu a hleu phei ani adai ria heti hian a ziaka ka hlaulu tuk chu ka trap hiala nitlamoi em mai te chu nitlak ngai lo naram ka thlen ma a nitla ka hmu nun ber tur ni to hialin ka ngai ani ati John Chau hian thi chu ha hre hle a ma se pathian rem ruat dan ani chuan a hnial lo ti adairia athuziak te atang hian a hriat thei ama a turtu anat em awangin atuk November ni som pasari chuan Sentinel mi te pan chuan athok chuak le ta hemi tum hian ama hruai tu sanghaman tu te po chu kirsan turin a hrila ti chuan ama chau chuan Thliarkar chu apan le ta ani hei hi sanghaman tu ten adam lai an mu nun ber chu alo ni ta ani a hnuwa longpu te chuan chau ruang chu vaukama an hnuk lai an hmuwa ma se an nun na atana Hlauhawm ani ti an hriat awangin engtin ma an tingam lova Port Blair lama ledin John Chau dairi chu a thian pa hne na pe in a chanchin chu an hrilta ani John Chau chuan a chung te hne na tuna ka thil ti hi a thlak intimai thei ma se hengmi te hne na I suatlen hi apoimo ka ti em zo ka ni ti in aziaka pathian hne na atong trai na thu hetiang hian adairia aziak bok he Thliarkar cheng min tha tum tu te hi ngai damang che ti in India sarkar chuan John Chau ruang hi lak chhuwa tumin na satakin an beya ma se kan soi to angin he Thliarkar mi cheng te hi tlopo ngai lo le a hnai tu piang lo bezel thin an ni awangin a boi thlak em a ruang lak chhuwa tumna po chu a hlotling thei talo ani John Allen Chau chu kumsom hni paruk mi ni in he North Sentinel Thliarkar a hian tha alo ni ta a chanchin hian khowela adeng chuak thuaya a thi dan chungchanga ngai dan le thlir dan sang atam hle mitam takin a che dan le thil ti hi an dema chuti rualin tam takin an fakin an choi moya a thona all nations mission te chuan martara an puang hialani nang enge ngai ve dan le comments lama ilo soi ve don nia video min lo thlir sakawangin kalom em a khongai taka channel min lo subscribe sak turin ka ngen boka cheu hun man dom vek ule